Hello and good evening ladies and gentlemen. Tunah hianin Vellore Chhangte Homestay ah kan awm mek a, chuanin min thlirtute zawng zawng chibai kan buk cheu a, kan kan tihna chhan chu zaninah hianin mikhual guest ka nei dawn chu chu ka rawn ti lang lawk rih dawn lo a. U Ben i lang tha tawp, ka lang tha a ni lo kima ka tha ve hrim hrim a, chuvang chuanin thatna nana chuan lang kha a rawn lang kha tha lo thei lo ta a ni maw. Aw chuanin zaninah hianin Vellore ah hian kan awm ta a ni. Chu Vellore hi kan lo hriat angin Mizo te chuanin hei a damlo te kan hruaina hmun Vellore kan tih hi chuanin damlo hi lang nghal ringawt mai thin a ni. Chu a nihna takah chuan a dik ang reng bawk a, a chhan chu a Vellore hrim hrim a hi chu thingtlang khua a ni ve a, a ro ve a, a ropui lem lo a khua hei enge infrastructure leh khaw changkang ang zawng a han sawi tur phei chu ni lo mah. Amaherawh chu Christian Medical College hi awm ta a ni chutah hian he Vellore chhungah hian chu chu A tha ta em em mai a, kha kha an inenkawlna hi a changkang over pawh ni chuang lo hian a doctor te hrim hrim leh an inenkawlna hi enge a tha tawp hi ni mai chuvang chuanin Mizoram pawh hianin damlo te an refer nasa an thawn nasa a chungah chuanin Vellore kan tih hi chuanin damlohna hrang hrang nei te a ni a tiang kha a ni hlawm a ni chu Pathian ropuina pawh tam takin kan hmu hlawm a ni chu chung a zarah chuan hei nuihna bawk bawk tur te damlohna karah te lo awm ve zel a zaninah hianin nu ho te Vellore a kal nu ho te tikhanin kawmna hun kan nei thei dawn a ni. Chu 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 Zaina ka guest tur che chu ni ta a ni chu maw. Zaina ka kawm hmasak ber tur ka bulah hian a awm a, chu chu amah amah hi amah leh amah hi rawn introduce tho se ka ti em maw. A hmasa berah chuanin aw le ka pi tunge i hming ni a, eng erawh hei Zaina ka guest tur te hei an rawn lang tha hello lo ti ve ula lo bye bye ve aw. Awi an nalh hlawm sap sap a nian mahni hi nichin khan ka in makeup a vek ta a ni chu zan in chu kan live dawn hei kan lang dawn si a an tia ṭan an la nasa chuvang chuan makeup sang fal lutuk in maw aw chuanin zan ina kan guest hmasa ber chu a dang hi chu lo eng lo rih se in duh chuanin hei sawi turin nei chuan rawn sawi ve zauh zauh tho ula lo biru kher lo ula tikhan lo thu ve lo thu ve ula lo lang tho ula maw chuanin tunge ka pi i hming ni a. Khawi veng atang a, khawi khua, khawi veng atang lo kal nge ni te mi han hrilh thei em? Bi Zatin, Tuikual North. Tuikual North, Aizawl, Mizoram a nih chu. Tuikual North pin code i hria em? Hre lo. Dakah lehkha thawn dawn ta la, Tuikual North pin code te kha ziah ngai ta thut se i hria em chu chu? Oi kawr ka zawn mai mai che ni chu kha chu pawimawh ber lo ngawr oi lan dan hi eng eng hianin a rawn chhun tur che ni ta hei ka kut ka kut thla hian a hliah daih chu heti awm chuan heti rawn awm deuh hlek kha ngai tikhan rawn in pho dah rawn ang mah kha pho dah em umm chuanin enge tunah hianin hei Vellore ah hianin nangmah damlo nge damlo i hruai zawk nge eng eng anga eng ang a kal ngei ni. Damlo ka hruai check up tur. E, a va tha ve a nih chuanin nangmah tak chu i hrisel tha maw? Aw, hrisel tha. E, e, a nih chu. Nangmah hi i mawi riau mai, i lip, i lipstick inhnawih te pawh hi eng nge ni? Hei a va mawi ve, khawi atanga i neih nge te pawh mi han hrilh thei lo ni? Mi min pek a nih hi. Oi ka nui za lutuk hi hi pi bi hi pi bi zeti te rawn ti hian rawn hai lawm lawm tawh che nia an tia nangmah i fans te i nei nghal ringawt dawn a nih chu maw fans te i nei nghal ringawt dawn chuan nangmah lo thlir tu te hi eng nge tunah hianin Vellore chungchang hi thil hrilh tur pakhat pawimawh deuh pakhat chiah sawi thei ta la hrilh duah thei ta lo la pakhat chiah pawimawh em em i tih kha pakhat chiah han hrilh dawn ta la eng nge i hrilh ang. Vellore hi ka hmuh danin ka vawikhat kalna a ni a, a mi chengte hi an ka ngaisang i hnam dang mi mah ni se an rinawm a, i an rinawm mai bakah kuhva te mai hei sahdah te ruihtheih thil lampang reng reng pawh an zuar lo va, ka fak tawp entawn tlak ka ti. A va han lawm a va han tha em chu chu aw zuk leh hmuam ah lamah te pawh an ti an ti nasa lo a nih chu chuanin umm. Dawrah pawh lei tur a awm lo va. Aw kuva phei chu awm miah lo tiraw. Chuvangin a khawmi hi an fak awm bakah han chhuak vak ila hnawksak leh ih han hlawhawm deuh pawn awm lo. Ih han dawr ila an fel em em vek a, an khawmi hi an fak awm entawn tlak. Ka ngaisang tawp. A nih chuan hei tlangval hawk lak deuh te pawn nangmah hi i la nula i la iang ta i han chhuah vel te pawn ha hello chhas han ti tu che pawh an la awm lo tih na ni maw lo kawm nawm na. Aw nula i va chhe lo aw nula i va chhe lo em han ti tu te pawh kha an lo chheih nawm na lem lo che ni maw. An tha tawp hei an zia hi kan chhuah kan thlir pawh hianin an entawn tlak ka ti. A ni tak chu. Chuanin hei Vellore hi vawi khat kalna a ni ta a, chuanin thlawhna te chuan a ngaiawm sia, thlawhna te hman i lo chuang tawh reng em? Chuang lo, ka vawi khat chuanna. I vawi khat chuan i hlau em? Hlau lo. Nuam ka ti lutuk. Hei thenkhat chuan inthlawhna hi kan han chuang a, ih enge an thlawk kang tur chi mawng te a za duh e tiang tia tum leh dawn pawh hian mawng a za duh e te kha an ti bawk ta. Khang ang te kha i nih mawng han za mur mur ang chi kha. Nei lo reng reng, a mawng pawh a za lo. Kan thu ta pawh chu bak chu hlauhna tur pakhat mah ka nei lo, a nuam ka ti. I kalpui te khan maw thlawhna ah pawh ani chu a mu a mu thlu ngar ngar e an tia muthilh khai thei viau a ni awm a. Oi chu chu enge i mu i i i mu i mu tha viau a ni awm a chu chu enge i mu tha i mu tha reng em. Thlamuang takin thlawhna ah ka chuang aniang. A nih dawn chu ngaw rawh hei lehlamah hian ngaw rawh aw tunah hianin a hnung lamah hian kan phei leh phawt ang a kawm tur dang te kan nei leh chho ta a nih chuan oi Pi Bee Jithia va han vul em em te an rawn ti a nih chu U Nuzai leh Nukhumi fans te pawh kan awm e an rawn ti oi aw chuanin hei tunah hianin hei hi kan kawm ve leh thung a ka hnung ami hi tu ui enteh a hmasa berin i tunge i nih te min hrilh hmain nangmah hi I va vul ve enge zanin hi tunge chei che a, i va mawi ve a. Oi u Benan min chei a, nula maw ka inti lo. Oi ngawrh i bag te kha dah ve rih la ka ti a, ka ti i ah reng bik a bag te kha. Pitar kha min siam nula vek a nih hi. Kan rawk em lovang che i bag te kha chu aw thlamuang tak khan dah rih la chuanin enteh thi te pawh i rawn awrh mawi niin ka hria a, hei thi te hi a va mawi ve enge khawi lampang thi nge. Emaw Chennai. Chennai ah aw enge ni kha kha silver silver a ni silver sang fal lutuk silver sang fal aw le nih chuan tunge i hming ni a khawi veng khawi khua nge min han hrilh ve thei em le aw Vellore ah hi chuanin ani zai min ti vek a aw tuikual note atangin ka lo kal a ni e ui ani zai ni chu ani zai ui ani zai tunah hianin enteh nangmah hi i lipstick rawng te pawh hi mawi kan ti a i inhmeh nangmah hianin i pu zo va va te hian han ti deuh vah lawk teh. Oi dik lutuk aw oi. Chu oi tha khawp mai ani za en te i hmui i hmui rawng ka in hmeh chuan khawi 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 lips khawi lam lipstick nge ni mi han hmuh i bag ah te khan i pai hial lo maw. Pai e mahse khawi lam lipstick nge ka hre hlei nem. Khawi khawi lei nge pek nge i nih a. Pek chu ni lo i. Revenue office kha i hria em tennis court Aw bul hria ami kha e. khami opposite ami kha. E i lei i lei ve ngei a. Aw ka lei ve A to ve ngei. chho em khawi maw lo en chin teh ang. Ka lei ve ngei alawm. Khaw maw ngaw rawh aw. Hei. Oi Sangfal hian khawi maw rawh han hawng sep la maw ngaw rawh ka kut lehlam hian phone ka ken ngai bawk sia. Oi a ni zeuh mai khu teh ui mawi reuh lutuk i hmui khan en teh a lipstick ngawr ngawr mawi na lam ai chuan nangmah khan i pu zo em a ni kha ani zai fans ruhkawl kan ni nghal an rawn ti nih chu engtin nge i tih dawn oi thank you a ti nghal vak mai a ni chuanin aw hei Vellore ah i rawn kal ta a nangmah damlo i ni nge i rawn hruai nge. A ni vel vek nge nge? Aw, damlo ka rawn hruai a ni e, ka fapa a nia. Chuan hei ka naute, Pi Khumi te ho hi check up tur an nia, ka kalpui pah bawk a. A hna va tam ve a nih chuanin englo helamah hianin mahni rawng inbawl chawp te hi a awlsam ber a tha ber e an ti a, chu chu nangmahni rawng inbawl chawp ve em? Bawl chawp ve e. A nih chuanin nakinah te pawh hei viewers te atang hianin En lo CZT i te pawh min lo en a ka lo en nghal sak che ka u Ben rawn ti bawk a ni hei nuam kan ti lutuk an tia chuanin hei tiang khan i chhang thiam dawn ngaw rawh lo lungai chu kan kawm leh tur tu nui hian hei ngaw rawh zawhna kha ka duh lo ti nghal ringawt a nih chu mah hi hei oi a dik lo nghal vek chuan enga pawh chu ni se. Eng pawh chu ni se chuanin mahni te rawng inbawl chawp te a ngai si nih chuan eng chawhmeh te nge keng keng ila tha ni a i i hriat? Mizoram atangin Aw maw? Mizoram atang khan. Ih maw saum te, bekang ro te, saum te, bekang ro te, hmarcha hmui te, Mizo chu bai duh chi kan nia, saum bai te kha tui kan tia, Vellore ah lei tur a awm bawk si lo a. Vellore ah saum an lo um ve na nge? Um ve na. Velora sa um an lo um ve si lo chuvang chuan sa um te kan keng anga chuan enge dang zel. Bekang ro ka tia tawh hmarcha ro te kha a tha a a kan keng a ken theih teuh mai an tam te pawh kan keng a a ken tur chu tam mai sarep te pawh sarep te pawh ui kha kha fuh dawn chho aw vawk sarep te kha ken a tha lutuk. Umm a nih leh Velora hian Mizo ina hei kan an hnah ei duh ang chi maw an tui hang ang chi te lei tur te awm ve em? Awm ve e, an hling te pawh awm. An hling kha mahni khan kan ei ta nih chu. Aw tui chho lut tuk ta Mizoram an hling nen hian danglam vak bikin ka hre lo ta. Hei thenkhatah chuan phai an chu a han loh deuh thin kha mahse mahni kan an hling en lo tlak kha chu a han dan kha hei a Zoram han ve raih tho mai ka ti nih chu maw. Awm lo hi awm bik lo a. Nia lo awm ve vek. Chu Tumbu pawh. Oi hei Rocky Nghaling chuanin an lo hripui lian laiin mi ramah chhungte enkawlin in awm a in va han chhuah dam tak em. Lo hi hum ula dam takin lo haw mawlh mawlh teh un rawn ti a nih chu ui kan lawm e Rocky. Zawh bel leh duh chu ih a nih leh helamah hianin Mizoram lam Pang hun bi lo deuh khanin chaw ei hun te tiang kha thlak danglam te a ngai em phaiah chuan khua te a thim har tih te ka lo hria a maw hei kan hmuh angin khua te a lo thim har ta deuh bawk a. Ngai ve e, a lum bawk sia, zanah kan mu har sia, Mizoramah chuan tlai dar nga velah chaw kan ei a, hetah chuan hei tunah pawh dar kua leh tiah kan kan ei kham ve chauh a. I pum i pumpui ten a zo maw kha kha khatia chaw ei han thlak thut ang te kha kuru. Zo ve a. A ri a ri a ri ru a ka zawt nawn leh vek dawn cheu tun hian kan la zo mai dawn nei nia tun hi chu round one ania kan zawt leh dawn. Oi chuanin a nih leh maw eng rawh a eng lo hi hei kan guest pakhat leh zawk hi hei han han ti ve leh thung maw hei lamah hei awm leh deuh hlek ngaw ti zawng pawh hian a remchang mai lo maw hei hi a induh a induh deuh hlek bik a mah hi maw a sam i sam thei va mawi reng reng ve a eng nge awmzia khawiah nge khawiah nge i tih tir i tih nir i channel ah ka lang dawn a ka tang alawm eh kha kha pawimawh umm. Chu chu ni ta ngawr rawn ti ve sek hei hotel nei te pa chhangte homestay nei te pa hi aw ngawr kha min rawn ti buai zawng zawng fian phelin oi ka duh lo a ti deuh tlat an rawn ti che kha viewers te lamin an an ngaihdan a ni tawh lo an be ve a hei an hmu chak che a khawnge tunah pawh khanin pi khumi an rawn ti tawh a nih chu i hrethiam em. Ui ka va han vul vana em em ve ding hau zel rawn ti bawk ta ni chu engti i vul sia chu chu i sam te hi khawiah nge i tih tir a englo salon product a va ang ve tu cut nge a cut te hi maw engti a rawn ni si hau mai hei aw. Tiang ka ka bu suau a tiang ka hlep e. Tiang ka bu tiang i bu ta suau a tiang i hlep ta tawp ui sang fal hian. Ka tawn a. Aw. Ka tawn ang ang in awm tawp. Tiang han ti thla lawk teh tiang a sir velah hian han ti umm. Tiang awm ve tawp. Umm awi a nih kha a tia bu suah lal bu suau thiam i ka ti tawp che i hrethiam em chuanin englo i kha nubi zeti te chu Vellore a vawi khat kalna a lo ni ta nang hi Vellore hi ilo i vawi engzah kal na nge kan ti dawn nge ka chhiar seng lo a ti ta a nih chu a nih chu kum eng tih atang khan nge ti ti daih teh ang 24 atang a lo kal ngar ngar tawh a ni a ni hi maw Vellore ah thatna leh Vellore thiamna te Lalpa zara lo zo tu a ni ve chho zel mai a ti hianin tun thleng hianin ah eng nge Lalpa zara aw Lalpa zara hi i la hrisel chho ve zel em lawmawm chho lutuk chuanin a nih leh Rawng in bawl thin chho ta nih chu rawngbawl helai Vellore a rawngbawl ah hian eng nge harsa lai ber ni a i hriat? A harsa nge harsa lo? A harsa vak lo harsa lo nih chu ani hi chu hei nu fel ngang hi nia nu teima a ni bawk a mah hi chuvang chuanin awi ngaw rawh i beng beh te pawh chu lo va uai nal ve kha leh si na kual ve leh pap i hrethiam em Jennifer Lopez hun lai lutuk dang mah hi maw. Tar pauh leh inchei inchei nula tur. Tar pauh leh inchei nula tur tih kha aw kan lo thupui a ni chin a kan ineng lo lai khan tleirawl la naupang deuh deuh te chu ente inchei vak an ngai an tih tuai la nalh ta maw chuvang chuan upat zawh pauh leh inchei kha uar mai tur kha a lo ni ta a nih chhoh chu hrethiam em. Chuan ente i mithmul te pawh mawi na rawh a i mithmul te pawh hi ente ready made thlap niin ka lo hria a heng te pawh hi khawiah nge han siam tir vel sawi chi te a ni em? A ka ka sawi phal lo a. A zep tlat dawn a zep a zep tlat dawn a nih chu umm a nih leh ente kan ti daih teh ang thlawhna i vawi khat chuanna ah maw i vawi khat chuanna hi khawi laiah nge i kal i vawi khat chuanna ah. Lehpui atangin Bangalore ah. I ingat hei mipui te hi i thlir ta che keimah hian min thlir zel lovin i hrethiam mipui te hi i en a ngai ni zai i tluk dawn lo tlat mai hei aw chuanin aw Lengpui atang a ni ta a Lengpui atangin Bangalore aw Bangalore ah chuan eng nge engtiin nge i kal hrim hrim in Aw Vellore kan kal dawn khan Bangalore lamah kan kal Bangalore lam atang e i vawikhat thlawhna chuanna pawh Vellore kal tur tho a chuang a ni maw in lo ni ve. A vawi khatna hmasa berah chuan train in kan kal. Train in oi thlawhna eng lo lai khan maw. 24 chuan. Oi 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 ni daih teh chu. Train chuan a hau tak awm ni engzat nge in kal. Ni ni thum leh zan hnih. A ni chu ui ente in makeup chu fuh zia khi hmel mi lan dik bik zia khi en rawh hei. I mam then mai nangmah chu. Ka paw beh lutuk ange tia pawt beh lutuk kha lo a paw beh in tih ang viewers te khan rawn sawi teh u hei amah hi beh lo chho ti rawh oi. U Bena min chei min chei tu hi U Bena ania maw chuvang chuan hmelthat in duh chuan lo pan zel rawh u thiam tawp. Lal chuang kim khum in ni tawp an rawn ti che ani chu. Lal chuang kim khu lal chuang kim khu e aw kha kha pawimawh lutuk tawng chi engzah nge i thiam an rawn ti sa sa mai lam atang hian umm ka chhiar seng lo a ka thiam teuh mai aw han sawi teuh han sawi teh a mizo chu ni phawt ta a mizo chu ni phawt a aw hindi thiam em hindi te ka thiam a english te ka thiam a english te thiam a aw pawi tawng te ka thiam a pawi tawng i thiam pawi tawng kan tih kha tinge ziang ti ne ang pawi tawng kha nge eng pawi nge falam Falam pawh chu ziang ti neh chu ni Ziang ti neh a ni lo chu chu zah hau lawm. A ni maw? Zing hnam chu ni enge a ni le zing hnam zei ruah? Hre lo zing hnam. Engzawng nge? Falam pawh chu zing hnam te chu sazu. Zung zung hnam a lawm a. A ni lo a ni awi lo. Fangfai a ni le. Buhfai. Fangfai hu min thlan bawh maw? Min tih chuan enge awmzia? Buhfai hu min thlan pui rawh. Aw chu ka lo thiam ve reng asin tlem a zawng te chu Mahse i chu chu hrethiam em? Pawi tawng a ni hlei Pawi tawng a ni lo maw? Enge chu chu hal kha? Ka hre lo. Za hau deuh a ni lo Za hau deuh a ni lo maw? Anih chuan pawi tawngin entia eng lo khawiah nge kal dawn khan ti dawn ta ila enge a ni chho dawn? Ah maw rawh. A ti ti lawk rawh pawi tawng kha pawimawh. Khawiah nge kal dawn? Aw khawiah nge kal dawn hei An mai lo. Oi Pikhum khawiah nge kal dawn pawi tawngin? Ka thiam vak lo a. An ti tha duh leh miah lo ta nih chu mah hi induh hun a hre leh lutuk. Aw chuanin Mizo, Hindi, Sap tawng a pawi chuan enge zel pali ni tawh. Chu zawng chu ni mai. Chu zawng Tamil pawh hi thiam deuh tawh lo maw i kalna rei tawh sia. Thiam lo. Thiam leh miah lo nih chu. Aw ngaw rawh thei kan kawm kual leh den den ang tikhan tunah nubi zet hi hetah rawn kal leh se. Rawn kal rawh. Khati khan entia thingtlang nu ang khan tang tun suh. Hrethiam in thingtlang tu chu i ni thin tho tih chu ka hria a. In la ve lu leh daih nukhu ami khan rawn ti in a in la ve lu leh daih in rawn tih che ania aw hei Pu Muana. Mara pawh thiam ngei aw a thlir tu te zingah tunge an nih kha ka va hre vek tawh bik hlei nia ngaw rawh. An hming rawn lan ang ang khan i hre tih ngaw rawh ka sam hi ngaw rawh hei mi han ken lawk teh khawnge tawn a ka dah. An tawn si sang chho. Tawn a ngai lo ti mai mai rawh ti khan. A hi a in lo fan tho bawk si. Khan lo keng ngil ve deuh ta che. In la ve lu leh daih mai pikhu mai chuan rawn ti daih che nia kha aw mara pawh thiam ngei ngei ten rawn ti. Khawi khe thlanna kal deng nuai. Mara pawh thiam ngei ngei ang ti. Umm chuanin aw nam en lo Mizoram atang khan nang nubi zeti hi thil kha i keng hnem zual bikin ka hria a. Midang zawng ai khan Enge buhfai te i keng an ti a chu chu thu dik a ni em? Keng e. Buhfai ke si engzat nge i ken? Ken ruk. Ngati nge Vellore ah hian buhfai awm ve lo em ni? Vellore buhfai e chuan Aizawl buhfai tui zawk a. Ngati nge Aizawl buhfai Aizawl buhfai pawh Aizawl a kan thar a ni chuang lo Vairam buhfai tho a ni sia. Chu chu Vairam buhfai kha Vairam ah i keng let leh tihna a ni mai lo maw? Mizoram ah rawn thleng tawh maw? Mizoram buhfai ni mai. Vellore buhfai ai chuanin tunah pawh chhum a nuam a, a tui zawk. A ni maw? Tam ai chuan aw. Vellore buhfai chu i chhum tawh reng em ni? Aw chhum e. Ka awi lo tuk i nangmah han i keng nangmah khan buhfai i keng bawk sia nangmah buhfai chu i chhum si lo mi Vellore buhfai chu i chhum leh hram tho tihna mi? Aw u zirti tah kha ka chhum. E e e midang ta lo chhum a lo chhum a nih chu a tui ti hnem ta deuh mai la. Ti hnem pawh khan maw a ti thuh mai. Ngawrh a awmzia chuan maw buh buhfai bag kha a ken kha ngai tlat a ni chu pai tel a duh tlat nu BZT hian chuanin Aizawl buhfai chu khulai Vairam Vairam buhfai ai chuanin a tui zawk ka ti Aizawl buhfai ni hleinem Vairam buhfai tho lawm ka ti kei khan ani khan Aizawl a rawn thleng tawh a Mizoram buhfai ni tawh a ti tlat chuvang chuanin Vairam buhfai Aizawl an rawn an rawn ken tawh kha Vairamah bawk khan a keng let leh ta a ni chu, chu chu Vairam buhfai ai khan a tui ta zawk a ni maw? A dan Tuikual retailer a ni a lak ngei kha duh lo. Aw tuikual retailer a lak ngei kha, tuikual retailer kan retailer kha tunge kha Pu Pu Thanglura te aw ta ngei mai kha sub center bulah khanin lak kha a tui a ti bik tlat a nih chu maw? A tarmit frame leh a lipstick te kha a in match thlap an rawn ti. Awii! Chuanin tun tum kha i thlawhna vawikhat chuan a lo ni ta a, chuan i thlawhna kalkawng kha min han hrilh thei em? Englo Lengpui to Vellore direct flight awm si lo chu chu khawi khawiah nge han kawi vel ni? Lengpui atangin kalkat. Aw kalkat a ni ta. Kalkat atangin Chennai. Aw kalkat atangin Chennai a hre leh thlap ta. Aw. Chuanin Chennai atang chuan Vellore chu engtin nge in kal leh tak? Taxi in. Eh taxi in darkar engzah vel kal nge a ni? Eh ka hre reng reng lo. A ni le Chennai atanga Vellore chu kawng lakah te in ding em? Enge? Ding e. Thil te in ti kawi em? Enge? Chaw te kha in ek in ka duh ve lo vai chaw. Vai chaw ka duh ve lo. Vai chaw kha duh leh miah lo. Aw chuan Ani chuanin Vellore kha dar engzah zan dar engzah velah nge in then ni? Darsawm. Darsawm ah maw? Chuanin englo khua te lo lum bawk si a, hei kei kei te phei chuan kawr lum ka ha peih lo hrim hrim ta. Nang hi chu vawt i ti ve thin hrim hrim niin ka lo hria a, kawr ban i i kawr te chu va par mawi chik chek ve. Vawt i tih vang nge hei hi nalh i tum ve hrim hrim vang nge? A vawt ka ti deuh hlek. Vellore ah khan a lum tawh si ni chunga rawh amah hi thil kan hmuh cheu nga puan lum nuam kha keng tlat keini in bed sheet pan lutuk kan sin duh lai khan puan lum nuam kha pakhat a rawh a keng a ngawrh aw dang leh puan lum nuam pahnih a keng ta ni chu amah hian. Chuan chu chu a ti a nuihza thlak lai tak pawh chu ni chuan lo puah lum nang chu chu a keng ve duh a ni mai a, amah erawh chu amah khanin ka taksa depah chuan keimah puan lo chu ka duh lo a ti ta a ni chu. Chuanin a puan lum kha an phawrh ta a ni chu. Chuanin a puan lum a phawrh khanin ui bedsheet chu khawiah nge i dah a ka ti keimah khan a bedsheet kha sin a bedsheet kha a phah anga hemi bedsheet awm sai keimah kha sin mai ang ka ti khitah hotel neitu Ruatpuii te han dil ngai loh khan maw chuanin Bedsheet ka keng hleinem a ti bawk si. Ui! Enteh ka pang dep ah chuan keimah puan lo chu ka duh lo i ti bawk sia bedsheet kha i keng ta lo tih na mi ka tia. Anih chuan hnuai lam i del bel lamah kha chuan bedsheet midang puan kha chu pawi i ti lo. Ama sin a pang dep ah kha chuan midang puan kha pawi a ti tho sia. Ui ka nui hi za lut. Tuk a nih chu i hriam chu chu a nih a nihna kha kha ka han sawi fiah teh i pang dep ah khanin midang puan i duh si lo bedsheet kha thlak i tum chuang si lo lai tak kha enge awmzia. An bedsheet kha lo thianghlim em a. A lo fai deuh vur em aw. A lo fai deuh aw fai sar sia oi khan rawn ngaisang chho chho lutuk che ngaihnawm an ti tawh che ania aw ka lo hre tawh ange te an rawn ti chho nih chu chuanin helam hi kan zawt ve thung ang umm eng rawh. Nizami mi kha Nizai Zami kan ti leh dawn chu rilru ah hian la bet chiang lo lutuk rawh hetah hian Chiang lo bet rawh se. Nang enge puan puan thuah lam i keng i pai ve em? Pai ve e. Enge i pai? Bedsheet pathum leh puan nuam pahnih ka keng a. Puan nuam chu i sin ta em? Sin tho e. E sin tho, a lum chi ve lo mi? Ti e, ka tlawh hlim vek zel. A hming khan i va i han dah ve mai mai. Aw, ka dah ve mai mai. E e e, mahse kha chu ngaihṭhat nan a ngai ve. Mahse lehlamah chuan ka dem lo na chhan che u chu maw? Kan ti teh ang. Vellore ah khanin kan kal hma deuh khanin ruah lo sur ve a, tlem chuan a vawt ve deuh an ti. Khami ah khan puan nuam te chu duh leh rawn keng ula kha ti ni chuan Ruatpui ah khan maw neitupa khan chuvang chuanin January thla lo ah hianin i kal tawh em Vellore? Kal tawh e. A lum lai tak tak an sawi Kal ang. tawh e. Eng eng thla? Ngawr August thla sang hi Oi sawm a lum awm August hian. thla khan kan kal tawh a maw? Aw a boruak dinhmun min han hrilh thei ang ta chuan. Oi a lum dan chu maw? Aw. Lum a ni mai. Aw lum. Aw lum hi a ni tawp mai ni. Hnuai lam atangin a lum bawk a. Aw hnuai lam atangin lum bawk a, chung lam atangin a lum bawk a. Kan va inbual a, kan inbual zo chiah a lum leh a, chu chu ni tawp mai ni. A nih chuan khatiang nipui tak taka kal tur te la awm ta se enge kan i chah duh i neih? Nipui tak taka kal tur te maw? Hmeichhia chuan hei ka hak lai ang kawr fak eng mai mai hi keng sela. Mipa chuan tawnzau leh kekawr bul keng sela tawk ka ti khawp mai. Aw a nih chu kekawr tlawn te pawh hak chi miah lo zawk a ni maw? Hak chi loh a lum lutuk. A nih tak chu a nih chuanin pawisa nei deuh hlek phei chuan AC room te emaw book law law ngai dawn tihna a nih chu tiraw a? A nih tak chu. Awi hang rawh hei pawh hi rawh aw Laldukhumi hi hei pawh buhfai bag a keng thla maw? Ke zi eng zar nge i ken? Ke zinga. Ke zinga lo keng a nih chu. Tunah hianin i chhum hnem tawh em? Chhum hnem fak na. A chhan chu hetah ke zia sawmli nia tui lo ropui sia a the thu a. Aw. E a buhfai quality kha a buhfai quality kha tlam hi lo tha lo chhum thiam a har. E a lo nih chu. Chuvang chuanin ka keng a busy te pawh ka keng rawh. Keng rawih lo ti ta e e e. Chhuk thlak lamah chuan engmah ken tur vak kan nei lo a. Kan nei lo avang khan. Pawisa kan sep bawk ta maw. Cheng 40 ke chu khatah 40 ka. Inah ei sen lawm kan nei sia. E khami kha lo ken mai kha. Oi ha i rawn sawi fiah ta dik leh thlup mai ti kha chuanin. A tuk a hah deuhin ka bazar ngai loin kan ken sa kha kan chhum mai a. Chawhmeh kan keng bawk a. Chuan tikhanin kan siam nghal ta maw hahdam deuhin. Kha kha ui a Kha thinlung a kha nei ngai. Kha thinlung zawk kha nei pawih lo pawimawh a ni chu aw sum save na ni bawk si khitah Aizawl lamah ei sian lo kan lo nei bawk si helama va bazar kual ngai lo khanin kan in keng rit em em lo bawk kan lamah phei chuan chuvang chuanin Kan chhun nen zan nen kan tlan zawm ta maw chauh a na sia tikhanin a tukah bazar buai ngai lovin kan Pik pik khum in to delin ti daih che. Min hrang hrang i ngah tawh lutuk. Pi khum chuang kim vek i ten tih che maw rel te chuang bik a nang chu. Pi khum in do del in lo ni leh daih tawh a nih chu. Khum rem hria i ten tih leh. Pawisa hek alawm. Pawisa hek lo na thang ngai lawm. Ui rual tin khum i nihna hi lang leh thin tak takin a ni hi chu 2004 a ti rawh kha 2004 atang lo kal tawh a nia chuvang chuan a nihna a sawi hi chu lo eng nge hnial lova aw amen nghal mai kha fuh ta chuvang chuan nu busy te pawh kha a dem awm hran lova a ni lo kal thang tawh nu khumi kum sang ni leh pali atang lo kal tawh ina a pawm duh loh na chhan chu maw a chhan a pawm duh loh pawina chu Khua lum a thawmhnaw lum keng suh ka tia. Kawr kawr pan deuh chu e e englo a thlawhna chhungah a vawt dawn a tah chuan i duh leh thla la a bak chu thawmhnaw lum keng miah suh ka tia. Se thu awih loh ta a ni. Kawr lum kha a ring hlelh a khetiang a khaw lum hi a awm a ring lo ta a ni. Kawr lum kha lo Varam khaw lum kha lo la hrethiam chiah lo ve deuh bawk a. A ring hlel deuh tho i sawi kha chu ka hre tho na a ti. Chuanin entia a nuih ni zathlak em em chu nubi zeti chu maw tikhanin Ih, kawr kha a keng lum ta sia, amah khan, Ui, kei chu lum ka ti ve lo re re vawt ka ti deuh tlat zawk a ti lui hram hram a, kawr lum a ha lui tlat a. Keng sual nih kha duh bik si lo, e teng hi chu vawt ka ti ve, lum ka ti ve thei lo, i thlan te tla ve lo im ni ka tia chuan ka thlan te tla ve thei lo, vawt ka la ti deuh tlat a ti a ti lui hram hram a, ka nui hi za lutuk. Pi khum lo bye bye te an ti hei, han bye bye teh Mary in aw. E aw rawn bye bye ve rawh aw bye bye tu te ngei bye bye duh te Mary te kha ka fa te e e e aw aw bye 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 mawlh mawlh u bye mawlh mawlh. Pi Khumi, en rawh hei David-a chuan tian a rawn ti a ni chu, Pi Khumi sawi ang khan Pi BZi khan han sawi se a fiah kuar mai tur, Mizo buh a tui bik e a ti ta sia an ti. Vai buh a ni tho lai a kha kha khan aw kan lo buai ta a nih chu. Vai buh in mahse Mizo ta a ni Mizo. Mizo ta a ni tawh a la ti a la tang ta fan a nih chu. Awii. Ka man lak lo a tih nih kha BZ chuan. Aw Dinga te chuan ente hei lal kawr lum ha lut tlat hi a nih chu an ti. Awii a nui za thlak em e a. Aw tikhanin enge sawi duh te kan la nei em? Eng erawh chi thil pakhat chuanin lo inngaihtuah ula minute khat hun ka pe cheu nga. Enge Vellore a rawn kal tur te emaw tan leh Vellore atanga Mizo tena kan zir tur ni chiah zuk leh hmuam chung chang sawi tawh ta kha chu sawi nawn tawh lo mai se a ti rei sawi tawh tho bawk a. A ni lovin pakhat theuh in in sawi dawn sei vak lovin lo ngaihtuah rawh u hei enge a ni lo pawhin a kal a kal ve tur te tawng chu chhe lo ah maw in kal kal ngai lo a in hrisel vek duhsak cheu a viewers zawng zawng te kha mahse lo kal ngai ve palh ta lo lo awm ta ula. Inhriat tur pawimawh deuh ni a inhriat te kha kha thui tawi te kha hun ka pe lawk dawn chu hun ka pe lawk ang engmahni hi chuti chhung chuan comments te kan lo chhiar ang a. E thlawhna zawt hmasak ber te mi zawt ve lo tih tlat kan zawt leh lawk dawn chu pawh chu zai a a hmui leh a tarmit kha a van inhmeh ve nubi siti khan rawn ti leh bawk a nih chu khui pahnih lo thu rawh ngawrh ah hei chu sawi kawp a ngai tihna mi in thlawhna chuan e e e pahnihin sawi a ngai aw le tunah hian nu zaiin hianin A thlawhna chuan vawikhatna experience kha sawi tur a nei ta tlat mai ni. Enge i thlawhna chuan hmasak ber hianin khawi nge i pan? Vellore hi kan pan a maw? Aw. Thlawhna ka chuan dawn khanin an i hei Mizoramah chuan sumo kan kal dawn te khan tawngtaina a awm ta. Aw. Chuan tawngtaina kha a awm ve dawn ta bawk si lo a. Aw. Pi Khumi bulah hianin I thlawhna chuan an tawngtai ngai em? Ka ti a maw? Tawngtaina hun an hmang ngai em? Ka ti a. Chuan maw? Aw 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 chuan. Thlawhna kha ti khan an nung tan tlan char char a, kang ta chiah khan diau a rawn ti. Mawng kha za tawh maw? Ka va phawk ve hian. Anti ani chu mawng za te lo nei ka ka sawi kha nubi zetin a nei miah lo ani chuan ka nei miah lo a ti nubi zeti khan maw chuan mawng kha rawn za chho ta mawng kha rawn za chho ta iau kha ti ta ni ka insum hman tawh lo iau kan tia maw thlawhna chhung thlawhna chhung reh rip rawp ah khan iau nuzai nuzai khan nizai khan flying kiss min lo pe teh sen rawn ti vel han pe vel teh Oi! Oi zei leh lutuk hian. Chuan i kei khan ka va nghawk iau suh. Oi ngawr aw, thlawhna tawngtai chu saw eng en teh zema bawk dai a han han din a han tawngtai ang kha thlawhna chuan din boruak a din thu awm suh. Mahni thut hmun a tih mai kha a ngai dawn sia. Ka zak ve sia reh ang reng se che. Iau suh. Iau suh. Ka maw za lo. Oi chu chu engtik kum ah nge? Sanghnih pali ah khan nangmah Sanghnih pali ah nangmah chu tunge hruai che? Zonuni ka hruai. E e e Zonuni zawk kha i zuk hruai ta tiraw aw ni dawn tak e. Chuan check up a kan kal khan ani hi kal ve a. Aw tah khan a lo kal ve ta Sanghnih pariat ah chu chu e Sanghnih pariat ah chuan i lo iau tawh daih daih mai ni chu iau suh a inti bawk a. Chuan Sanghnih sawm pariat ah khan kan kal leh maw? Aw. I khum hi chu a dai kil kar te hi a hre khawp a maw? Aw. CMC te khan parcel te min va ruk pui thin. Lal iau vel i te no tih che nia aw. Lal iau vel i te ni tawp tawh. CMC CMC chu Christian Medical College ti khan ni ta Vellore a hei enge a hospital hming kha maw Christian Medical College ah khan thil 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 ruk a har sia mahse CMC tang khan engti thil parcel lo ru leh diam tawh hei hi aw. Bel pek nan kan duh a kan va ru thin lawm. Security pawn min hau ngai lo. Eng bel nge in pek tah chuan? Bel dum. Bel dum heta Mizoram a hawn tur maw? Tunah pawh khan a duh chuan rawn order rawh kan hawn thei. A duh chuan rawn order rawh hlep neiin kan lo thawn chho ang aw. Hlep nei loh chuan kan peih bik dawn em ni? Ui khawlum karah bel dum han thawn tur khan. He lampang entir South India chu steel a tha lutuk a ni chu steel chara kan hmuh ang chi steel kha thlo a sawi leh nghal vek thei ang kha a ni lo ta steel tha bel bawl vek awm ta kan pawh kang lo ta ni chu aluminium bel a ni lo steel a lawm a hman tiraw steel tha mi a ni ta hriselna atan a lo tha em em a hei englo ih englo nukhumi pawh hian khati khanin aluminium bel ni lovin Steel bel tha, Vellore steel bel tha kha lo hmang tawh thin a nih chu. Chu chu bel dum in tih chu eng bel, engtia bel dum. Dek dek chi ang khan a awm a, dum. E e e, e khatiang bel dum chi kha, aw aw aw, kha kha i i lo i i nangmah nih thawnna i keng chho nge i thawn chho thin. Dak i thawn hmak engtia rei nge a rawn a rawn thang thin. Kar khat te. E kar khat te. A ni chu i ha rawn order chho rawh u hei Vellore bel dum tha mi kha i hretia em em hlep neiin kan lo thawn dawn nia kan ti mai nge. Yau yau lo inring ro aw. Eng aw ti hei te eng nge awmzia I va in magnetize nasa ve ke te hi hei en rawh. Eng nge tiang hi eng lo kha mi thil hi thei magnet. Khan a damdawi an tih kha. I that pui teh reng em khang te kha. Ka that pui teh reng pui ka hre lo ka bun lak lo ka bun. Ka that pui pawh ka hre lo ka bun lak lo ka bun mai mai tih chu pikhum bel dum thawn in rawn ti leh tawh a. Ui hming i ngah tawh tawp zan inah hian pikhum i number kan va duh ve. Lo kal tur te tan han chah duh thil eng emaw ni i chu chu in hriat ve atan pawimawh ka ti em ei ti hrilh ngei ngei. Ui ka van hre lo ve. Pin man. Umm dam lo te nih chuan Imba hi phone hmasa mai ula tha mai lo. Imba Imba an ti chu Imba nei thei a ni ta helam panga i Imba chu Synod South ina in aw Synod ina heta an rawih ania dam lo kal te lo buaipui tu tur kha ania. Aw amah hi Tamil mi a ni ta tiraw helam mi kha aw chuvang chuan an tawng thiam a ni bawk ta a. Chu chu aw biak kha remchang chho thin a ni chu aw tiang kha a ti ta. Mahni a mahse mahni a kawng hmang hriat tawh chuan biak kher te pawh ngai lo te pawn a kal theih ta a ni chu aw nukhum hi tunah ka lo zawt ve leh eng nge ni damlo hruaitu emaw amah damlo a tep emaw tana thil hriat tur pawimawh zual kan lo sawi hmaih si ang te kha. Mahni a kal tawp lo khanin a kal tawh te thu rawn lak thiam ngai ka ti. Eng eng engtin nge hma lak dan tur engtin nge appointment te kan siam ang a, ih eng nge ken chiang engtin nge kan tih hmasak ang tih ang kha maw a kal tawh te kha ngaih ven a ih rawn khan tam tak an tan a tangkai tangkaina pawimawhna an.